ngai thatu te le thler tu te song in zawain che bai le vek ule tun chum kan video chuan poi khoina ra phlak takawanga ngong thalo tak alo thlen dan chan chin lam ni lovin islam sa khorin a nghet ve thin tak mai me che pakhatina lalli so aton dan ngai num tak mai le adam chunga iswa krista min chandam to ta na anun apek dan kan ngai thla in kan thler ho ve le thungdona he thil hi thon tho ni lovin ataka thil thleng nge ani awangin rel ru tong trai nen ngun taka minlo ngai thlak sak torin kan som chewa in zawa in ti sa ril ru le tharawa hlokna in hmu nge kan be se tlat ani islam sa khwa ka chwa sana chuan engtiang chi in nge kanuna boina a thlenang ti reng hi ka hre thiam phangai lo ka pian na le ka seilen na islam sa khwa chu engwangin nge mi pakhat lali so krista anti awanga shom zong zong tor huama ka chwa sanang le kamhing chu fatima hasan ania hei hi ka chanchin chu ani ka chungten islam sa khwa ka chwa sanani ti an sha chwani tluk zeta ni dom lo le ton she hi ka nei le to kherin ka ring lo thil engkim chu thok le khata ain thlak danglam to vek maya an fano an hmangai em chom dol angai huna po tlan chengai lo ka chung de chuan an hmel ma an huat em ang mai hian min ena tin an mit minga tanga ringot po chuan an zinga mi ka ni to lo sia chu chiang takin ka hmu theya chu mai ni lo an far nu le an thian tha ka ni to lawa an laka chuan mi cheza pui om tak le dem om tak engma lo mai ka ni chiang ta hle ani ti chuan mai alkha ka han huwa ka taksa ti po chuan na lo lai reng om hek lo asat em awang chuan ka chungril te chu akang hlo emo ti mai tur khopin chu mai al chuan min fan chuak ni emema ka taksa kang sorim te le me alna takina min kana wanga ka taksa in thlak dang lamri te chu shiat lo the ro lovin aring emema ka torme ka en chuan chu mai ala tang chuan nungdamin ka chuak don lawani ti po chiang takin ka sia a engkim me chu katan hian ka hun lai khan atop chiang hle ani ti chuan ka taksa chu ana maya ka kan hlo hnuwa chuan tho pola tha theilavin ka thok na bom chu ti phuitlat ang mai hian boruak momo in ka thota shoka ma se ka momo ang boruak hi blu thei ka ni to lo ti chuan ka tharau chu zoi mong in ka thla ta re ya kan che na khobel chu chwa sanin chuta chuan christian dena an lo soi thin mi pakhat lali swa krista an ti chu ka hmuta a heta che hian engkim chu adanglam to vek mai lali swa chen chil na mak danglam tak chu rel hel ro lovin changve na nge hian ka in sia chutiang chuan a hmangai na thuk tak khowela christian ten hun har saber an to lai puwa an thlamon pui thin em ang chu tem ve in kanun chu chatwana tan danglam le to ngai lo turin min thlak sak ta veka hei hi ani ka chanchin mi thi to anara nuna tho reng tho chhuak to lo ti danglama kalo chandan chuni chhia le tha ka hria tir te atangin muslim sa khozui tu nge tak chung ko atanga ron cho chhuak kania chuwan chuan engtia tung trai tur nge ti te engtin nge koran chu ka bonang ti te le pathian lung ti oina na thoi dan te chu ka hre thiam emema islam sa khwa chu katan sa kho satya mai ni lovin chatuana ta na kanina tur angmaya ngitin ka hre fia ve boka ma se kha le chen ka thoi na le islam sa khozui tu te na anti tur ang thataka ka ti chung po khan keima hian zo na lian tak mai ka nei reng thina chu ka zo na chuan chana ka hmu mai silo awangin kanun chu arwak em renga thil engemo soifia thiam si lo hian kanun chu afam kim lo re maya nima sela hetianga mani inrin helna le zona tam takara po hian islam sa khozui tu tena anti tur ang te chu soi boy lovin thatakin katipa reng thin tho ani ye chuan ramadan lai po in ka in ser sang tlata tu tan ma boina siam tu ni ka du ngai lo chumi piala ma chuan ke chu islam me cherin om tak mi zong zong za kai le en ton tlak taka nun mang do tlat mi kania ma se khatiang mi ni tur khan arukin tu ma shat pu si lovin ka ba be na sa thin tak em thil shia thiam lo tam tak kania islam sa khwa in anti chin ang thil tha zong zong ti lo ka ni lo chung po in pathian ka nei na reng chu ka hre thei chong lo chung ka thil ti chin tha tak ni oma lang te chuan pathian chu min hlatir tial hian ka hre zoka ma se hun rei tak chung khatiang ril ru ka potnuwa po khan keima le keima chu thiam in chan chop tirin
ril rudam kim lo tak chung chuan ti tur an ti te chu thatakin ka ti chhun zom reng zel thowa nima sela khang mani in thiam chopna kha tun nu a hian a hla om zia ka hre chuak to Islam sa khwa chuan kan sa kho thila wanga rin hilna imo zona kan nei hlek chuan shem lovin kan chuak ngai lo kan ka tanga rin hilna thu a chwa rol rolin nasataka demron kan ni mai ba ka kan be sei lo chiatna nasatak po kan chunga a thlen pha the reng bok ani tichuan ka thin lunga zona tam tak chhana om si lo pai reng chung chuan tong chho ain ka chunga thil lo thleng thei tur ka ngai to awangin ngoi ka chu zok chang a thleng fawa ma se karin lo lai takin ka be sei lo thil chu aron thleng ta thut mai lali swa chanchin hi ka lo hri be to thina a ma in a shan pa in chu pa chanchin chu kabula soi ani ngai lo lali swa chu zol nei satlia mi pakhat ve ang chawa ka hria ta wangin enge aro pui bik na soi tur po ka helawa ma se mak tak mai chu lali swa ti hming chuan ka thin lunga hian engtin emotakin na athoka ama chu tunge ani hria chian ka chak tatlat mai chutiang chuan a chanchin te chu ka thei angin ka chuita a lekhabua chhia tur a om tom phei chuan a chanchin an zia na thumal chu voi engemaw zat ka chhiar non pluk pluk thina chutia lali swa chanchin ka chhiar fo ta ka chuan ka chung rila hian ka soi fia thiam lo le ka hria thiam phak mi alo engemaw danglam takhi alo thleng ta a chu thil chu engwangin nge zol nei ni si zol nei kalo hria to te chanchin aya athuken hi adang lambik ema aom dan te chu zol nei dang ne na in person bik rew nge ani ti chu ka hre thiam ta lo hleya athu te chu ka pol liaw liawa katana min cha ni mai tur hian ka thinlunga chuan ari aring bika engemaw thu cha du min nei ang maya ka hria ta wangin zol nei pakhat ve mai an ti lali swa chanchin chu ka ngai sak lo thei ta lo ani I swa chu tungi ani eng ang mi nge ani a khowela hian eng thu tak nge aken ti chu hria chakin ama hria chian le zol chak na chuan ka hriat lo la hian min ti tui hal ta hlia ti chuan ka hria chian theina tur chuan ka phak ang tok tokin kong sang sang chu ka dap sela chuta a chanchin ka chher zaw zel na chuan lali swa ne na anin to na chanchin ngai nom le dom tak tak lo nei to te thu soi te chu arukin kangai thata zeu zewa heta tang hian lali swa chu ama a kalo swang to thin angot ni lo chuan swang to dan ka nei thiama chu ngai ruana satlia mai po chuan kanuna hian thotam tak alo sei reng ani ti ton hnuah hian ka hre thiam ta chau nge ani ti chuan mi pakhat amit minga chuan mangai na thuk tak leinat na khat korwar thiang him em mai ha chu ka swang to chhotan ta a atong ngai lawa ma se a mangai na thuk tak le ril tak mai chu ka hre thei thung ka thla po atimang thin hle a ama ka ngai to apel chuan engtin emotak hian chungrila hadam veng na ka char thin ma se khati hun lai khan ka chunga thil thleng chu soifia tur poin ka hre thiam ho lo thung amai ro chu ama kha ka ring hlel lo Christian ten an soi thin ngei an nal khani in a chanchin ka hriat bel zel na chuan ha cholna min peya tin Christian te ta na lal ni si kha khovel lal dang ang ani ho lo kan pathian Allah nen in an na pakhat ma an nei ho lawa chu mai ba ka Christian misol takte niya kalo hria thin kano pantia ta Christian chu misol an ni ti zerter na ka don chena wanga ka hmodik lo na te chu adik lo na po khre chok ta zela Christian te chu mi fel tak ni in anin ngai tlom ema an bula omtela chu anuamin khoilai hmun phul hmun zau taka thingkung theira tam tak nei hnuaya hadam taka mu ang mai hian ka inte khin china tin an bula chuan ka chungte bula ka om aya thlamwana na sa jok chuan min chen chil fawa te chuan hetianga ka thinlung te zoi zoya thla ka ni hnuah hian engwangin nge Islam chu adik chuan keima hian ka chungrila nge hian kimlo engi motak om rengi ani ngatinge kanon hi chan mumal soidor hre silawa aro em ti chu ka zona lian tak mai alo ni chhota a ka thinlunga om chu a chana ka zong lo theilo chungrila anor to chu ana thin emani le chuan kanuna do thlana hla om ber sem tur chuan thutluk na ka siam ta a chuta tang chuan Islam sa khozui turin om tak ni to lawin thildang zong ai chuan lali swa chu ka thlang ta a kalal le ka chandam tu atan ka pum zui ta ani iswa ka thlan jok na hian thil thalo tak a thlen tir thei ni ti chu atira tangin chiang takin ka sheboka ma se ka hlauna awang te chuan
ka thlan lo pha thei ho lo kanon ko har le ruak ngoi ngoi chuan tu emo amamo nge ni ti chu ka hria chian ema wangin ka chunga engpo lo thleng don se la li suwa ka du ber min hrai tu atan ti in chu cross chu ka wan ve ta a tin Islam sa khwa ka kalsan chuan ra thalo tak a chwa tir ngei don ani ti chu hre sa mai la chu thil chuan la li suwa karina a thlak dang lam pha ho lo boka amai ro chu engkim chu mit khap kar lekin ka chan vek ni mai hian ka hria a ka chung te ka thian te khotlanga ka khosak pui te mai ni lo ka sahim na thleng chuan ka chan fai vek ta ani ber ma se hetia Christiana ka in le no a hian lali swa karina chu midang ma ka theiang tokin ka thop ve thina aruk theiang bera ka tongtai fo ba ka Bible po mi hmu hlau reng rengin khur chung le chidek chungin ka chiar fo thina ani na taka chuan Christiana ka in le atang chia chuan lo thona na sa tak chuan min tuam cha mup mup mai reng thin ani ma se lang lo tura engma thuruk aum lo an lo ti thin angin lali swa hnung ka zui ve atang chuan thodik ani sia ka hreta a ka chung te bula chuan I swa nei tu ka ni to ti chu ka thople emo ka lo tia ma se ni kha chu ka chung ten I swa nei tu ka ni to ani ti chu an tha chok ka lo mai ka chung te khan keima a danglam om chu lo mu thiam ve vekin hun rei ta ka tang to khan ril hel lamit ming nian chuan min lo chhiru reng to alo ni a hei ba ka hian nga ti nge Allah ming lama ka tung trai to ngai lo engwangin nge Quran chu ka bon to ngai lo tia chuan zona tam tak lo pai ro reng to yen engwanga danglam ta nge ka ni ti chu a chana an hri chak ta hle ani ti chuan ka Bible ka ro Christian te na min pek chu ka da thana tang chuan an hu chuak ta a chu thil an hmu rol chuan an thilung chu ti ke som ang mai hian alo na a mangai taka min en kol thina ku chu min sui sak chak na chuan ron thlakin nel om taka min en na mitming te po huat na chuan aron lo khat nga la kanin chung hlim taka kan noi hodar dar na thin chu aboi ta noi mai ani kapa mela chuan ka chunga na sa takin alom lo ani ti chu hairwal ani lawa ka unaw pa engtik lai po a kalama tang reng thin tu chuan po som vek min cha ka ni ti po kha ka mulo dir theilo tin kanu ngei po chuan phasan tu mitmingin min en jenga katan chuan kanin chung chu in dauna tual zol zau tak ang mai tlan chiat ngei na om se lo mun ani ta ani voitam tak ka chunga thil thlen dan chu ka chungte bula chon soifia tum ve thin mai la omzia anei thuilo kher mai Christian ka ni lo thote lali so chu zol nei ve mai ani thote le Allah aya aro pui lo thote chu min shil fo thina ma se chung de chuan e so karina ati der thong e lo a chan chu tunge e so chu ka hria chen em to wangani a amai ro chu ka chung te ngai dana chuan an ma ni za lo le ti mol pho tu ka ni a mangai na chu huat na chuan a thlak thoka chu mai ba ka keima po chuan min veng him tu miswal la ka tanga kanuna chan him tu tur anga ka ngai ve nge te kha ka thlaman pui zau thei to heklo an ni chu kanun atana mi hlawm tak le chi bai om tak ani ta soka I swa hnung ka zui to ani ti an sha tir kha chuan na sa takin min wawa Islama chuan arang thei ang bera kerle thoi tur chuan min ti ba ka kir lo ani chuan a hnu le tur ka chan tur ra thlak zia min soi khum thina ka shem na to tur chu ka ngai ro thiama lo po ka hlau thin nge mai nima sela lali so lo chu thil dang ka thlang thei to lo a chan chu enge thudik ka thinlung hian a hrechiang to tlat maya lali so hi Allah ti ang ani lo tak tak bok ani ti chuan ka chungte bula chuan ka hun ton mek chu hre thiam turin ka ngen lom nom chung po chuan an thinlung chu lung ang mai na sak to a chumi ni wang chuan ke mi che om nem tho sei mai chuan an thinlung chu ka ti tuiral theilo keila chu tianga ka thinlung ka so son dula awang chuan engtiang tak nge ka chunga shemna rap thlak chu ani an lan tir ta a zan kha chu karin ang deu ma se ka be se ngam em ni si lo chu ka chunga chuan aron thleng ta phut mai ka chung de chuan chung thil ka chunga ti tur chuan an ngai dan an lo sem fel vek to a chu ta le tui taka ka mutlai chuan na taka ka sama tham ani awangin ka har ta ko ka chota chuan na taka min paileng lo pin an kutle an ke chuan min sei sa a chu zan chu votle ma se ka chung de thin rim na so sang lu tok ka hlo wang chuan ka thlan atla fa fa pa ka chunga enge lo thleng zel don ti chu ka hre thiam to lo chuta khonwar tui bom ka phoma hawin arim chu ka hrileta a khang hun laya ka hlona kha han soi hian asia kher om love
ka chung ten min hal don ani ti chu tu ma shil ngai lovin ka hun ton mek chuan awati fi cm konwar tui chuan ka korte chu thein ka taksa chu konwar tui chuan atom chhuaka chanpuina zongin ka awa ka chunga chutiang thil ti lo tur chuan ka ngen lomloma ka indanga ka chap boka ma se chelbet tu thachak tak tak ka nei wang chuan tal chhuangai na reng reng chu ka hre to lo nol chu tinungin kalama chuan an ron the pheita a chu vele ka kora le ka taksa te khonwar tuya min le to miaw wangin thok le khata ka alta pupa cheltu nei lo chuan bol hlo hal kang hlo hlo angmain ka kang ta hlo hlo a ka ti hun la ya ka taksa na dan kha soifia ngei na po ka shelo ka kot ke ena akanga ka ke en ya chutiang ang bok chuan al hlo hlo a chu zan chu kamang ang au thom chuan a khat ani ber ma se tu ma min chanpui turin an lo kal lo ka kianga ka chung te ngei po chuan ka kang lai chu ngoi rangin min thlir top reng mai ani ka chung te po chu ti top tura dang torin tu ma kanin lama chuan ke pen reng po an om lo na ka ti awanga ka chaple ka au thom ti lo chu thom dang reng reng ka shilawa ka taksa kang na salu tu ka wang chuan ni kho shilavin rei lo te a chuan ko om zui ta ngala ka mi chu ron thim mu pin khovel chu a top ta emo ka ti hiala chuta chuan thil zong zong chu momang ang mai hian lo in thlak zui ngalin ka taksa kang na salu tu ka wanga kana chu nar hlit phoi ang mai hian abo ta mak mai thom te po chu mun hla taka tanga lo chok ang mai hian a hlatial tiala leya ka taksa chuan omin ka in she to lo khoya emo khovel pona dai chuan omin ka in she ta tlata le chuan kalo zon chen ama chu ka muta ani kana te ka au thom te le khovel ngei po chu abo ta dai maya kari na te chuan omzia reng nei to lo ang mai hian bora ka chuan ka kanga tu emo ka hmu theilo hian min choi kang ni ber hian ka sia a ka taksa atang chuan choi san ang kani le chuan chhuata ka taksa kang hlwa hlwa nona nei to reng reng lo chu keima ngei chuan ka mit ngein ka hmuta a ka chung ten min din hwal thup lai po chu ka hmu chiangin ka taksa te chu ka han khoya ma se na engma chu aum talo ka lungai talo hleya keima chuan engma hriat the ani lo ka chung te le ka ruang ti to mayang ka en reng lai chu ka hriat lo lain abo le ta thuta thim cha tak maya mit khap kar le khian ka lo om le ta de ya ka om na hun chu avot em ema chutiang reng renga hmun vota chuan ka lo om ngai lo ka tiril chu a khura khoya nge ka om ka hre to lo chuta chuan kamal zia ka hreta a ka khwa a har ngoi ngoya nem tu ka bamo ani keima chau kani zia te ka chak lo zia te chu chiang takin ka hria a om ngai na reng reng ka hreta lo ma se chu mai chu alani lo chutia lungche em ema ka om lai tak chuan khoya tang bera local nge ti hria theilovin kiltin atang chuan ongai nat om lo zet mai hian an chia min lo a min dem na te kamal zia te min shil tluk tluka o chuan thudik i phasana kong dik zo lavin ingai dana in ngatin min pen bo sana i chan tu reng ani i phu to kani awangin heti hian shem ini e ti hian chiang takin min ron shilta o chuan min ti dang lam veka launa na min lo chuan min lo tuam zui ta ngala launa le zam na chuan a phuarin min phor bet emo ti mai turin ka zamani le chuan hei hi emni an soi thin mai dil chu do thana dik lo ka siam mo karil ro chu aboi to veka thil pakhat chau ka ngai to theilo aw vak vak ka cha ka chulai mun chu chwa san ka do ma se athim ema wang chuan khoilam nge pan tur ti po chu ka shilawa kalna tur reng reng ka nei lo thim chu cha takania hilti na tang chuan enge mo mo the se lo nor to ka nei renga ka hlawani ma se chutia hlau le thabar em ema ka omlai chuan enge mo mo ka nei da tlat mai ka omna atanga hlataka eng de de chu ka hmuwa thim chu cha hle ma se chu eng lo om chu thim chuan angam lo zoimong hian eng chuan thim chu alo chun khalzel ba ka borok vot em mai po chu ka hriat lo lain alo zia chautul tul ta boka ton thleng po hian a soi fiana chu kala hre mai lo le chuan mal le khohar em ema ka in ngai na chu lo bo ta thutin chople chilin kamal lo ani ti chu chungril hian aron she fiata a chuta chuan ka hming nge ya chiang taka min ka ori chu ka hre ta tlat mai chuta onel omle thlamwan pui om tak mai chuan Fatima ka fanoti in min ron kauta a chu o chuan ka hlawna te chu awa hne chiang tak em le chuan ka ma chuan an soi thin lali swading chu ka hmu chui ta a lali swa chu khoi tanga local nge ani ka hrelo
kamit khap kar lek khan ka hma alo dinga soifiang ngai na reng ka shilo eng chuan min chuna mundang reng reng chu ka en phal to lo chu eng satya kan sha thin ang hi ani lawa mangai na thuk tak chunga om ang mai kani khatiang ang renga mangai na dom kha kala shengai lo ka chung ten min mangai na kalau sha thin chu chuta ka mangai na sha laka chuan engma lo mai ani a chuta ka thing thi no ka tong thei to lo ka chapa soitor engma ka she to lo ka chunga thil lo thleng chu she lo mai la ka thinlung hi alom ma chuta chuan la li so chuan min lo chela keipo ama entur chuan ka hoi chhuak beta a chuta e so mit minga chuan lainat na khongai na mangai na ka mu thei ni e so chuan mangai ini kata ini I hun alani lo atia ka hlau na te ka in thiam lo te mal ngoi ngoya ka in shiat na te chuan chu o chu angam ta lo engtin emo hian min tleng fai ni ber hian ka sia a ma se chu chang chuan engma ka mu zui to lo khowela ko om to lo awan chuan ka hlim ma engma reng lung kham chu ka nei to heklo ka chung te pon ka ngai to na po chu an chang phato lo mai ni lovin ti so chu ka fakta a ka thinlung chung ril chu lomin atuiral ani ber natna launa ko harna lungai na om to lo na mun chatuan nu nei na chuan ka om ta a chuta chuan ka she thiam ta kalau zon chin ka pathian du ta ka kyanga chuan kalau omani a ka hlau na te nol ka ni na te rin helna na sa takle miswal ka ni chungpua kau ka ni ya khati hun chung zong khan chel tu ka nei ti ka sha na chuan thamwa na dom tak min nei ti ra ka hlim na kha ka hlau na ain ana sa zo ka ni te chuan chutia hlim ma pathian ka faklai chuan o chuan ikir le angai ni ithil mole ithil sha te hi wangza roti in min shile ta a makkati maya khalai mun kha kalsan ka do to lo omreng ka do a pathian ang chung ang reng anwa ma hian kala om ngai lawa akianga chuan khowela kirle to ngai lo tura cholhen ka cha kani ma se chung ka thil du te ka soi chwa ma chuan engkim chu ron in thlak le hlokin khowela ka taksa mithi song bola an song bol to na nge ya chuan ka kirle ta a chuta ka thinvel chu ron sapu pupin boruak chu ka tlak cham lek lek ba ka o ka she zui le ta boka ma se chu o chu ka chung te o ani anni hne na kirle tura rap chunga min ko na o chu ka taksa in a sha to lo na chu ka shele a ka taksa chu na lo lai reng reng om ta lo ma se la li swan he ti lai hian min chen chel tlatani ti ka ngai to le tle chuan kala sha thei ani te chuan kala da mani ti ka chung te na an sha chuan launa le makti na in an khata a achan chu ka taksa en dik to doctor te khan ka chung te bula chuan ka thi to thu an lo silwang ani a ni e ka thi to nge lom do ta ni lo ka taksa kang na sa taka chuan tu tan ma dam chwa nge na aum lawa ka dam chwa le na hi dam doi lam thila chuan soifia nge na po aum lo top mai dam do ina shwai le ka ni ta a ka chung te bula ka thi thu sil tu nge doctor chuan nung dama min mu le awang chuan ram hoi mu ang mai hian na sa takin ameng phoka min en kol tu de chuan mak an ti sia chu soi nge na po an shilo na sa taka ka kan hlo nuwa ka dam le awang chuan ka taksa engemaw thil thalo a thlen thei thu te hun engemaw te chung chu mi pa ngai ang po a ka khosak ve theri don lo thu dile ka taksa te chu a thale nge don ani ti chiang taka an soi ngam lo thu te chu an soi ta a ma se rin lo tak mai in mi zong zong mak ti khop chuan ka tha chaka dam doi phe chuan kain en kol mo mal lo hleya ka ser te chu are duak mai doctor te le nurse te po chuan thil mak ti lo chuan kan chuka thil thleng chu soifia ngai na po an shibik lo ani ma se ke chuan ka dam le chan hi chiang takin ka she thunga a chan chu lali swati dam kani chan nein he khowela hian pathiani min dali ani ti chu rin hel rol ani lawa ka tong thei vele kanuna thil thleng song song te thi nu pia lamrama kalal pa ne na kanin ton ta te sol setana omzia te thim cha mu pa ko om thu te le orap thak tak te launa ka ton dan song song te le annuwa eng lo om dan te mangai tu e so ka hmola ya ko om dan te chu a theina chen china ka soita ani amai ro chu ka be se angin mi thinlunga chuan atlana lo hle thunga chen khat phei chuan atna chi khat mi doi vai angle ka te chuan min ngai saka a then chuan an ngai thadu lo shim boka choti lain ka chung ten min hal ma a karil ro chu min hal nu po in ka thak do lo ani ti chu sia in
chu chuan ke chu min ti chak lo pha chong lo ani telin rin na chuan thang lianin ka nge tul tula Isua hi atakani ti nim nge na ka musel bok ani ye chuan ka chung te thu anga ka om du lo na awang chuan an la ka tangin zoi zoi in tension ka ni ta zela ma se lal Isua chu tunge ani ti ka sia to tla ta wangin le Isua nei tu ka ni to awangin ka chung ten min tui thar ma sila ka chung rila ka zona nei rok chana ka nei to si awangin engdang ma ka mamo to lo lal Isua chuan thina ata min chan chuak mai ani lawa chatuan thina lakata min chandama athisenin min tlana kalal le ka chandam tu athina le thole na chompui tu ka nei hi engdang ma thlak ka phal to lo chutiang chuan ka thil mole ka thil sha te chu wandar angai ni ti chu ka she a no le malngoi ngoi in omdon ma ila ngoi rengin kom thei to lo keima anga pui ngai mi tam tak anom ti ka sha na chuan ka chu athi chep thei talawa ti chuan ka dam fel nuwa laureng renga nun mang chen ka mishing hlui ti angkhan kanung to lawa zona tam tak ka ne chin po kha bo vek to in engma zon ka ngai to lawa thu tak e so chu ka mu to ani lo po in zon mu ka ni ka in ti theyang lali so chan chin chu wangzar lo thei ka ni talawa ka chan chin te chu lo dar zau zelin mi te la chuan ka rin lo tak mai hian an lo nge event ma arukin min mu to te in munla tak tak atanga local khomin e so chan chin te min ron zota keipu in ka theyang angin kalalpa chan chin chu midang te hne na ponsar na ka thok thin ani e so chan chin hi midang ten an sia thi ka hlawlawa ka ui lo boka kovela hian atam theyang berin sia se ka du sok e so ta na nun po hi ka hlawlawa lali so awanga thi po ka hlaw hek lo nol ni ka hlawlawa Iso awanga mol phole nui zakni po ka thinlungin poiti na reng anei to lo ka chunga engpo lo thlengdon ma se iso awangin engma hlo ka nei to lawa a chan chu min chandam tu lal iso hi ka hmu chian em wangani ama a muslim mechia Fatima Hasan kha ka ni to lo tuna chuan mi thar hlak ka ni to ka bo thina ma se zon hmu ka niya kamit adil ma se tuna chuan kamit awarta kumtam tak hlaule khor chungin hun kalo mang china zona zo swal hlaureng rengin ka hun tam tak kha kalo mang to chin thildang zong ain ka chung te kha ka chan ka hlau em boka ma se chung hlauna te kanuna tanga ka kaltir nuwa chia chuan ani kanuna lali so in puana tak tak ka chhar tak ni ka hne na chuan e so cho thiam lo mi chantir tur le thinrimin alo kal ngai lawa onem zaidam taka min kovin amangai na ko chuan min lo kwang ko a ka ti swal te awangin ka chunga phobala ka tum lo min khongaya kata ini ti in min shil fo chin malngoi ngoya in sia na te engi mo ishing na in hnem na tur izon ve hnu po a in hnem na in hmu tak tak si lo na te kha palzu so I thin lung khan soifia thiam si lo ha dam lo na ani ni chuan chan nei lovin ani ngai lawang lali swa ke bula kaltura akauna o che ani Iswa mangai na hi atak takani a sa khodang zui tu tena an nei velo ang thir hi lali swaring tu te chuan kan chang thin ani thi nu pialam ram hi elo ngai to ve chin to nga yem hei hi afia na ani singnun pialama hian oma om nge lom chu chu pathian nangma mangai tu che enjeng thin tu che du ngoi tu che le izon pe the tu che I chiang lo ni chuan zo cho ka tiama che I pathian nangma mangai tu che ani ti isya thinan chuan I hne na alo in po nge yang ka thon thu cho hei hi ani lali so hi kata chau ani lawa ita po ani kha ka zin kong kha launa room na le chan hmon chau ani lo I so ti sena tlan na I so mangai na ani kalbo thin ma ila ani chuan min zong hnuwa ka thia ka taksa le ka tharau ta non thar min pe a ka hne na alo in puan ang dek dek hian I hne na alo in pong ve lo ani mai thei ma se I hun ton mil ang zelin lalpa pathian hi I hne na in pongang Islam sa khozui tu ngi tak kalo ni chin to na te Iswa kalo phasan to na ti awang chuan aman ka pe ma se Iswa atil ve to thunga chuta chuan thlamwana do om tak ka charta ani endong le tui thlana kara pola li so hian min ompui tlata kadam chungin ka phasan le to lawang mangai na chuan hlauna reng om lo mangai na fam ki min hlauna a hnot chok jok thena ni launa chuan shemna om sia
a hlau tu chu hmangai na ala fam kim lo ani ama in min hmangai ma saka wangin kan hmangai ani ngai thla tu te zong zong in zawa in lalpan mal som vek cheu ro se